PC Trust channel a kan lo ma che kam video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che u chuan comment ka thei ngel lo la o ton riat da khom part 1 bai riat a hil thang thuma han nei lokila he thon thui ngai thlak na channel hi PC Trust thungai nom huang ani lova PC Trust zam zo zo ka ni a subscribe lo tam tak in la om ti a hriat theya kongai takin he channel him lo subscribe sak le ula chuan notification bell po kami lo on sak le don nia aziak tu thuma he ton hriat da khoma hian ka ton ni vek lem lo ka thian te le midang ton hriat lo om le ngai nom tak tak panga ron da ni dona tun ma deu mi le tun hnai deu mi ten ni hlom tin angia langa na soya moi lo tur thil te oma wangin mihring hming le kho hming thleng po ti dang lam om nuala chuti rualin ti dang lam lo om bok pakhatna sakhinui ka hria hei hi midang thil ton phone atanga tong kama in hril mai kan ni a atak nge ni ti ero kan hredon nia aron sayang in sei chong taila kan khuwa hi thingtlang kholian nu tuk lo in zani po tling mang lo kan ni a kan khoram vela ramsa le sawa chi sang sang pon la tam viau maya kho thenom te thlengin ramwak mi te ponon wak lut fo ani he tiang hlo om le thil mak deuh ton hi tam tak chuan doi je phau chanan da deuh thina ma se pahuai sin ve tak rampil ril deuh jok thleng po wak lut ve fo kani ve a doi ka in ti phal chi alo fawanga lo her chuaka samul pha thla ni in khuwa po vot le viau to a heng hun lai hi o len hun lai ni in ramwak mi tan ther hlo i lo ba ka toito sun hlu le si tlan thlenga sa chan hun lai ani ni khat chu kan ser thlum huana kan kala ser thlum po lo min tai le tuar to a ni lenga ser thlum bul te kan ti fai nu chuan tlaya ka silai toy hnum zet nen kan huan ral mai si om chu chang turin ka kala he si hi voi tam takan lo chang to thina an tlan na sat ngai tu in han kap ta hi soi turan om meu lova kan thian pakhatin sakhi kap to ti mai lo chu kan hriat ve phak china kap dang an om lowa ke ngei po hian voi tam ka chang to a ka chu soi lo kala chang chuak mi lo veng tu om ni mai oma moi hi ni rewa chu tiang chu ni ma se a sang ti emo huai le thom dang lam ka hria ti eron la om chuang ho lo thung ani si ka thlen chuan saza le sakhi nan lo tlan thar dep dupa phur fe in a ma ka thangte do to na kunga chuan lonin thangte a ka thu ta wanga ka thut ngar ngar nu chuan khuwa po thim don ruai chu ni to an tlan thar te reng nen chan chu chu soi lo la deuh hleka po thom om ei lova reilova khuwa chu thim zui ta thuaya rei fe ka thut le nu pon sa thom o mang reng reng ala om chuang lo zanda ruk vela ni tong tia chuan chu ko ho mai tumin ka itte pui khai ka bana chuti lai tak chuan si khur mar lama tangin thomaron om tarak mai zat mel zeta nui deuh ar thomani voi khat danga ron nui le a chu lo chu thom dang om zui le talova thli thobok nen avela ro thing lirani a thom hriat zui po har fu reng ani chuta kal thomaron om zum le zat maya akal thoma chuan sakhi kal ri ni ngei chuan ka shebok si kha za cha ka lo chang chuak ve to thina zanthima po sakal thom hi asa ziring ka thlir sang ve thei viau lo ena ka en lem lova ma se makka ti dewani ka bengarik dan ber chuan mei chetlei rol za fe nui deuh hak hak hi ang bera ma se nui thom chu voi ni bak hriat tur om lo thom chu ron nai zelin si khurbula chuan a top ta chai maya thli thodeu bok nen thom ka hrezui le talova ka kudding lama silai hum ranin veilamin me en ka keng thung reife ka ha le nu chuan me en silai met bel chuang lovin si khur le ko vel chu ka en kualta a si khur chak lung panga chuan sakhi patuai ki mul to hi ka han en fu tamaya ani na taka chuan sakhi ni lovin an lo soi fo thin la si emo ram huai lam hu ka in bei sei to jok ma kha ni a ka han en chian deuh pon sakhi ngei chu ni e ani chuan a ma lo ka nui kha enge ni tang chuta
sakhi nge ni lom tiril ruin rang taka me en le silai chu me beling ka han kap ta thor maya atlu chiang kher mai a ke khong zui bat bata athi fel dera thom dang ka han ngai chan le det pon eng thom ma to lo silai mu thun le thuin ka han en kuala thil dang lam eng ma ka mulova ka itte pui aking ka chuk zui ta a ka sakhi ka na bul ka thleng trep ti chuan si khur bul lo ka tang chuan thomaron om le ta a chim lama chuan ri phei puat maya ka silai le me en me beling ka han chun zui thuaya ma se eng ma ka mu chun zom chuang lo eng thil tak chu ni ang mo ka thang te do tanga ka en kual ngial pon mu ka nei lo kha ni a thli tho chu ni hau bok si lo mak ve tak zong chu ni ngai to zom to lem lo chuan ka diar ka pot thlera ka sakhi ka ke chu ka phuara in lama ka ho puita a in ka thlen nu le tun nu ka ngai to po hian amak kala tireng maya thil dang pu tur ka mu le hriat tak lawa chuan kha ka sakhi ka kha anui the ni don kha ka ti tangota tu ma ne na ero ka sei chuak lem lo a nu zela midang in an chan le po in thomi mo thil dang lam mu le hriat an la nei lo zel chu ni pani na kham ko waram hoi pitar ni lum ai he thili ka thian pa siam an ram wa na to na ni a an khoming chu soilang lo mai la ama tak phei chuan he thil hi soi thadu ngai lova tum khat chu tlangwal ta fam chu kan lo lem kai deuh nen ka zot chuak ta rama chu ta po soi kim thadu chuang lova ma se a soi thui ve fu mai ka thian pa hi tlangwal phan chang deuh to lam pian tro nge tak ni in ram wa chal takani a sa po kap thei viawa kan khuwa po kap thei pol takani ama hi thian kom nuam le thil phal takani a ramwa ni ko po in zuya man hla thin viau boka tlangwal tong du le fiam thu du tak ni ma se he tiang lam thil hi a soi thadu wak ngai lova chu tiang ram wak ve ta fo chuan ram hnoi pil ril le ngo hnuaya chuan thil dang lam thom le mu po nei nual ti chu ka hria tun tuma chuan kap zul lui le kap zul kham kowa ram hoi pitar ni ngei tura mu thu hi kan tar lang dona ama soyang in kan tar lang mai dona ni kumsom bor ve liam to mi kha ni a thlanwong le waw par hun lai ani heti hun lai chho vel hi ramwak mi tan chuan ui sathiam deuh nei phei chuan ui ne na sa hun lai saza le sangal po an tran du hun lai ni pui kholum hun wang lai takani kan so thingling zo chu bu tu te la hun lo boka kan o lang reng viawa kan khoram kap zul luya kan thian thumin sanga thliar kamin kan kala kan van ne siamin kan hlotling vei fu boka chumini chuan luidung le kam vela sangal le sajanu thar deuh deuh kan mutlua khwalum bok nen uine na nor chu kan chak viau mai chumini tanga ni ni na zir top ni chuan ka thian dang ten man tak lova chuan keima in ui pani hruain kap zul lui le kham pang kap zul kham te chu ka hrut ta a ka ui hruai ten ngal chang phokin an chiama ma se an hlotling lova an beidon san zui ve maya kap zul kham mong lam mat lui ne na in fin na lama chuan sadang an phok le takin ti in ka ui hruai te chu ka chuk pui le ta a kap zul lui kho thlako kan ti chak dewa cholin ka chobok te ka bar zui ta a kap zul kham mong lam mat lui ne na in fin na lama sadang an phok le takin ti in ka ui hruai te chu ka chuk pui le a chumi kap zul lui kho thlako kan ti chak dewa chuan cholin ka chobok te chu ka bar zui ta a kap zul kham pang top mat lui ko chunga her phaya chong chen ram lama ho kwal tum ka ni ka chofun te ka bar zo chuan meizial zu chol le te in kap zul lui kho thlako chak dewa chuan ka chol le deta ka tumang chuan ka chuak zui ta thuaya thuipok alakal man lo kap zul kham top mat lui nai to tak ko bung vut ka thlen lai chuan ka ui hruai te pani chu lo nei ti hriat tak hian an chik dun ngur maya min nok ta sek maya ka ngai thalo chuan ka vel te chu ka han thlek kwal thuaya mu ero ka nei lem lo chuta ka mabak kai phei ka tumna thlang lam kham ko to bir vut chunga lung to lot lam ka hoi chu ka thil mu chuan min ti phu ve jok mai lung to lot chunga chuan pitar ni ngei tur hi min hung chon jong hi na lo thu ni chu kanin hlat lem lova anin taka chuan ka ui hruai te ne na kan thom po hriat vek ka ring chuta ka thupil ngal zata
ka han thlek chian le ngel po chuan Peter ti ngei tur chu ni asama var vo to a khup chunga kut ngatina khabe doma khwar mel fe hian matluira le lampang ngo chu a thlir vo maya amak kawan ti te lul em ka ui hruai te pahnih chu ka bulan tap chot maya chu Peter chun hlau ni mo min nok ka zep lowa chuan keipun ka hlau thom ka nei zui ngam to lo hrim min hnung chon zonga thu chu ka lom khop mai a mel po ka mu chak ran lo ani chu tianga rei fe ka thlir po chuan a che chuang ho lova helai ram hnoi hla le pil rila chu tianga Peter om ngot po chu amak ti pialam hi ni a thut na la mihring chu soilo ramsa tak ngel pon kal phei thei lo ti chu chiang reng ka hlau thar le zuala thom dim thayang bera tol let le in alan theina to bera tang chuan mit nuai me vin kan thlir le ta Peter ngei chu ni asam leng lap le a kor thli chem phe thlap po ka mu chiang viau ani thom nei zui tabik lo chuan ka let san thuaya kap zu lui po chu po le thuain korzo chuan chak takin ka ho zui tanal nala in ka thlen nu po chuan tu hne na ma soi ta lo chuan ka ngai tua zui renga keima lam ka dik lo niang ti do nila dam lo na emo in soi sel na le that lo na ka nei der si lo laulu tuk chu ka ni lova ma se mak ka ti top thei lo ani mi hring ngei ni in ka hre sia kan kho che ve la mi bon om ka hre bok si lo lom ta te reng po ni se tu fa ma khalai kham ko wa khan angkal thei don lo hrim an thlok thei te ni ngot lo chuan he ka thil ton hi a hnu ni ni vela thian ho kan om khomin karamwa chanchin min zona fiam thu in Peter ka hmu ni mai ka ti chu oi deuh si oi chia si lovin an soi zui luama kholian tak ni talo chu thu chiang om ma su se midang pon an hre thoi ve nuala keila in min zo ta nom point ka soi chiang du lo nen tu ni ka soi thui pol takani te in ka thian pa chuan a thil ton chu min hril the lei mei pani nei he thil hi midang ton bokani a soyang hian soi le tamai la kumsang ni panga vela mi to kha ni kan no pan lai rol thar kan kai tan tera ni jok mang chu thingtlang khuwa thingtlang no pangti taka dai le ram noi vela chet lat kha kan or viawa pon to le buglem sakte po kan or khop mai ni khat kan school chol ni chuan kan thian hovin sai hlum sual trevin thak thing cho pa in sawa kan vele ta pithan moi te thingpui huan lama midwal rual hual turanom le takin tin kan pan le he thingpui mun hi sawarwal lu to chuan hual ben ol ve shim ani thingpui huan kan thlen ma hret chuan ko ro sawa le wazar rual lo omin kan hual zui thuaya pali lai kan ni bok nen kan hual fu viawa panga kan per thlange nge kan chu khom le nu chuan kan pia dewa zung kan thian patluanga chuan khilai khi thelei mei pani nei ka mu ron tlan te amak lutuk ti ta chul maya tlan khom hal thuain leikap sen mei pani nei kan chung zuang thingzara kal zei chu kan en ta thap maya amak kan titlang khop mai apiang sual ve leo ni ta chu kan ring deuh ngota rol thar nui zarwal ti taka achevel le zuang ra te chu kan nui ta chiama man tum te chuan kan an rot phur ti zuya sairo khera per po chu kan tum hran lo mak kan ti lutuk chu mu nom thliring kan thlir ani ber soi chiang de villa leikap sen hi kan theu ome thelei hawa chuan a lian ber ni in a ming ang hian apum akap zong hi sen veka abak chu adum dum lup ni lo buang de ulek te pon om tuna kan hu hi chu amei om da na sang na la abuk da ne roi nang reng thung ama zong khan kan la mungai mi lova amak kan ti ve khop mai he thelei mei phir hi anuwa po kan khopa papakhat chuan kan mu na bor vela tho hian a mu vele makati thu te po soi ve luama anung chunga mana en chiana chak thu te po soi nge he thil hi lo om lam chu ni mi lova amak ve makaron soi ve mai ani he tiang thelei mei phir hi tam takan om po ka ring lova kan zoram chu soi lo khovel pum ang po hian an tam ka ring lo he tiang thelei mei pani nei hi zoram hun danga hian mu ve om takang mole rotin min ti thai hei hi keima thil ton nikum lokami ni kan khuwa hi
Mizoram thingtlang kholar ve ber pol sai lam ni in Aizawl district huam chung chimlam khotop ber kan ni history lam kan thlir chuan Mizolal ro puilal beng khoi lal na khuwa kha kan ni a hrelo kan tam om lo ve nikum sang ni som ni pakhat khan kan khuwa hian sajuk mual ram tha in chung ko eng mo zatin thlo man ne ya bran chuai me huai hotin a khotlang huapin lo zo run puipo kan siam ani kha pathian zara bule thlaya mal som na kan donga pa mei pon phur za chuang an thar nual mai a khotlang phu to kang pon bu thar tam pol tak khuwa chu kan ni ome kan vc ten van tlang ram tha in chung ko tam zo kin sajuk mual zau pui laman bo ka ti to kha keini chung kwa ero in kan ram chu ka u te pan in sang chang to te nen kan wa ta ti chuan kan u nau thum chuan lo bing kan nei ta ni chu thlam lian hem hom sa in kan in trauma u nau ho nei kan ni boka kan phurin kan lim tlang viawa kan bu te pon tha ve pa nga ya phak to ka kan nei zau hlom fu bok fawang kan kai lo te kan thlo zo nu october ni som pakhat tho tan ni chuan kan bu thar rang chin seng hun trep to chu sa le sawa te laka vengin kariak luta chu mini leng chuan sawa ven pa in wau te ka sam kuala tlai thim do na zanria tur bolin ka kir ve wat wata rong ka bol zo chuan in bol fai thuain zanria ka eizui ta a chutia thon thu te ngai thlapa chaw ka ei lai chuan kan thlam thlang maya hian o thum lam lek lek hian rot aron ti ri hi ka hreta a sanghal ron chuak tura niang tin ka han ngai thla chiang zui zata ma se a sham zui le ta lo ka choi lai chu ei zom le in a ma ang chia chuan thlam char lama chuan rot aron ti le ta a ka me en le silai chu lavatin a sham na lam ka u thlo lai bu kar chu ka han en kual ngia la ma se eng ma ka mulo chu ta ka pia deuh thlam chak lama chuan ron sham le ta a ka pan hnai ngal thuaya ma se shama to vei maka korli patoel veng mai ka ni nen thlama chuan ka lu san le a ka choi lai bok chu ka ei zom le ta a cho ka ei kham thleng te ka sil lai chuan thlam char lama hian ron sham le ta a amak ka ti fu to mai a chang phei chuan a sham na chu leihnuaya dai ni ten ka hria a en po ka en to lem lo ti chuan thingpui te in thon thu ka ngai thla thlaeng nuam vei phian bok nen thlam nam thlak lama thu in kan bu vel chu ka thlir kual mai maya chu ti lai chuan ma ang bokin ron sham le ta chu ero thlam chunga ni ve thung he thil hi wa mak vele zan sawa ni mo kap thlatop te ang ti in silai mu thun ka chuak ta a thlam chung chu ka han en kuala ma seng ma ka mulo thlam chu ka kal hual le a thil dang lam le thom tak ngel po ka shelowa chu ti lai chuan thlam thlang lam dewa chuan thinrim mel fe hian a sham hlata shreta ram moi ti lam reng ro karil ruwa om lo kha zat kan ram wa kin ram kan lo riak ve to thin nen lo ena po ka en lem lova ram huai ni pona huai wak lem lo hi a thom ka nei lekin in son zela lom tiril ru chungin ngai sak to lem lo chuan ka in thiar san ta a chome te ka siam lok nu chuan mutna siam pein pasal tha thon thu ngai thlain ka tluzal zuya chu ti lai chuan kan thlang mar lama chuan chu thil bok chu ron sham le ta ni chu mu thei hlei lo sawani nga a thlok dai zela niang tiril ru in en po ka en pei to lova ka thon thu ngai thlak chuan kar lova min lo oi mu ni nge yang tui taka mu in ka thang har le meu chuan jinglam dar nga bor ve le lo ni to chumi zan chuan ka riak le ta a tlai lama ther lo te ve in karam chuak daya zan dariat vela thlam ka thleng chawa chumi zan chuan a ma zana sham chu sham le ta lova thim hlim ka om lo lai khana sham po ni ve ma na atuk le a chuan ka u te pani po ron fe in shui tur ten siam lok ve boka tin kanau mei chia le pasal ponon fe ve boka ka u chia mi pa ero covid first kon te ka ni wangin quarantine ani a ka u te ne na chuan engma ka soilem lo keini po buda na tur zem te kwal lok le tul dang tin kan ni lenga atu ka branch choi me executive na tlang kan nei do na wangin ka ho chuak ve le ri a savale sa laman ngal tak lawa chuan chumi kar chu riak kanom talova ni tinero keima emo ka u te tu emo zok chuan lo lam kan tlo reng tho kan ruam han lok ang kar thara chuan bu seng tran turin kan riak lut le ta a ka u pakhat jok phei chuan
apu zon te nu pa ria pui nge ke ni chung kwa tangin kan mak pa le ke kan ria ka bu mina tha a kan phur tlang khop mai ni lengin kan la a tlai thim don hnaia zan ria kan ki lai chuan kar masalama ron sham to bok kha thlam le ka bul mai a chuan ron sham le ta a midang chuan chu enge tin an ngai thla chiang ngal kar hloma ke chuan kar masalam po kha na sham to a in son zela maklutuk ka ti maya midang chuan le hnuai shama ang bui pui vela ni ang ten ti a chote kan ei fel hnu chuan kan upi zon nam thlak bula thut lai hian thlam thlang maya ron sham le ta kan u pakhat chuan fiam thu deuh hian sazu ni chu tina sham na lai chu tuinan the zui tuara thinrim ve ni om takin a thlang dewa chuan rod tina sham le ta a kan soi zui nak naka ram huai ni don chu ti ten kan soi fiam thu a kan mak pa chuan a sham dan chu ram huai chi khat ro tan ti hi ni lo mo a ti chuan chu ni kan ring ta bera chu ta pi le pu ten ram huai chi sang sang an lo soi dan youtube pa chuan kan sar zui thuaya kan han ngai thlak zel chuan rot ngei chun ron soi ta a he tiang hian ro thi ram huai chi khat a doi ber chi ni in ram riak ten ti thai thina mu theina nom ngai lova thom nei hlekin an hlawa anin son kwal zung thin ti chu kan ngai thla zova lawan nekin nui dar darin ani ngei chu tin kan fiam thu zui luama keila chuan fiam thu deuh hian ram huai ka ramin lo ti thai vel ni ti in nam thlak noya sham lai chuan chempui keng ka ve a nam thlak noya ka chan reng lai chuan thlam tap noya sham le daya ka pan chho le nu chuan thlam le ka noya sham le a mak ve reuh tak chu ni rot ngei chui ni hi ti in kei pon ka lu san ta daya playing card te dengin kan ri ham renga chuti lai te po chuan ala sham renga kan ngai mo ta lem lo om ve mai ro se te kan ti tango ta ni chulkar top lama ka u quarantine zo ron riak lut ve chuan tong trai na te nein chu ro chu vauta a voi khat ma ron sham to su itan heng la ya mun om lo kalbo ngal wang ro ti na hawa chumi nu lok chuan lomong lampani na sham hla tiala are lenta a heta tang hian a hnu kan ria le tu hnu zel pon a sham ri kan hretangai lo ani hemi zana ka u thu soi ka ril ru om tareng chu hei hi ni tun main kan rama christian nain ram hoite umbo kan ti a adik na lai po om khang hun lai tanga tun nai kum som malam vel thleng kha chu azia po kan zia a ma se mi hring te kan sual na sa le to a khang ram hoite kha anon nai le to ni hi mundang an kal son mai kha nia kan zoram hi trop le viau to te po ni ang ati chu lasinula thian ka nei he thil hi chimlam kho pakhata ka thian pa pe ka pu pusial thanga thil to na ni ka thian pa hian tong kam mai min shrilani a tin apu hian a soi zen du ngai lo ni o me ka thian pa pe ka soyang hian soi le tamai la kan hria thiam ol samjok nan ka le kan tin ka soi chho mop mai do na ni he ka thil ton kum hi kum sang kha zakwa som sari pariat bor velami kha ni a karam ria na ka thil ton ani kan khuwa hi lunglei district a thingtlang khopa ngai ve tak ni in za ni vel zet chu kan ni ve a hemi kum hian vc ten van tlang ram an the lo kum ani a lo nei mi chuan mani huan lo ram vel te kan wat hloma ke hi ka phak to ka ko san rong bol ve thin ka ni a hemi ma lok kum hian to lu pa thlan ka ni ve nge vom ti ram lama kan ram chu trin ni mun zet ka wata kan chung kwa kha kan upui fanau te nen in sang chang tir kan ni a kan nau pang ber nau sen anu pom lai nen panga kan ni kan fa u ber mi pa chuan pol nga zir ve to nge heta pusial thanga fa u pa ber hi tuna ka thian soi pe ka pa hi ni ti chuan vom thir rama kan thlo ma chu keima in ka en kol chot maya kan nu hian kan fa te ber nau sen ala pom ba ka kan fa ten la lei kang lo nen keima chu thok tuam chhun kan ni maya rampo ka riak tam viawani hemi tum hian ko rana ka rong bol pui upak khum lian ate pon an ram chun wat ve a chu kan hnai ber ten ni maya chu po mol rana ni in lo fi nga vel zeta in hlat kan ni o me furem to lamani a kan thlo ma har lutuk lo bok nen a thol thlowa ka ria hun lai ni a har lo ma se ma ni mai ka ni wangin thlo tur chu ka nga ve viau zela
zan khat zan ria ka ei kham mei zial zuwa tap chak do thlenga ka thut lai chuan thlam lu ka chu mihring rong kal tho mang hian a ri thiap maya a hnu loka hmeichhe ofel fai tak mai hian ka lo leng theingem a ron ti thut maya chu tong thom ka hrezet chu patlinge ti lo chuan ka tha khur thei hial ka hlauna le mak ka ti na kha in chen hial o me a chan po kha chen ka lo riak to a thom danglam tak ngel po ka hringai lo ani chu tia ron len dil na na chu ai lo ti ngot thu om hek su phim khur thu hla ti in rap chunga thingfak pakhat chu la in ban mai thei tur chuan thuklunga chuan ka khama lo leng ro te ka chan nu chuan nula ni berang chu mei che pian pa ngai tak hi ron lut ta a mei chian ni e ti lo chuan ka hlau viau mai ka tiril te chu khur thei hiala ka kut ding lam chuan ka thingfak da chu ka hum ru ran to a ma se ka che zia le ka ril ru hrian ni om tak hian ka pu min hlau su zaidam le ne lom tak hian a ti ta rewa tap mei eng mai ring ka ni nen a mele ro ka mu chiang thei lo ma se nula mel pa ngai tak mel chelem lo tak ero ni ti ka chiang chu tia tong ka thla te chu mak ka ti zual tul tula tun ma la sin soi thin te chu ka ngai tu chuak war boka chu ta nula khoi tanga lo kal ngei ni le eng lai ram ria te khoi kho ngei ni atungei ming le ti te chu kan zot ve tangota ani na taka chuan heng lai kan chevel khoi kho emo bera kongbo emo ni ka ring ber chu ta chu nula chuan ka pu ka chang thei lo che ni ma se ka ming chu ti na soya a ming kha tunge ti ka hre chuak zo ta hau lova a sei chu soi ve nge ni ti chuan fel fai tak chuan min chang rewa ka chome chuan so liam po chu ka ngai sak to lo ka hlau deuh chuan khodang ka hoison ngam lo ani bere ka zo na bermin chan thei si lova chuan engdang zo zom ta lovin a che zia chungoi ring ka en ta renga reipo thut ma chuan ka pu ka kal to nge ka ron tlo leng che ti in biak zui man lek lo chuan a chuak zui ta a nula thim si ti ka soi man or o me thlam kong khara dakin ka han au zuya ma se min chang to lo ka si det sel ni mang chuan ka han en kwal ve ngiala ma se mu zui tur reng reng om to lova ka si det kha eng lo ve bok ema amak te sin kha tiang eme ma han kal chak mai kha chu tiam mu zui tur om ta lo chu mak ti fe hian hlau deuh chung hian lu ko ko tlanga dingin ka hoi kwal renga a hnu dewa thlam chunga lutin ka belhoi na chum chu ka han suana ka mu zui nga la ka hlau deuh nen vom tlak fe ka kol ve chu ka mut na bul che ta chuan ka da ve rana pathian hne na tong train ka in hlan ta topa chu ta chuan ka jang hok mai chu nula po ngai to zui ta lo chuan tui takin ka mu hil zui ta a atuk ni leng chuan ka thlo le a khua po thain nuam le viau bok zan lama kha nula kha lo kal le ka ring ve viau ngota ma se rong kal tami lo amak ka ti ta le maya la sinula emo ram hoi nula ngei chu ka tong ve ta ka in ngai tong trai pathian hne na ka inkol tir nu chuan ka mu zui ta a mu hil ngal mai lo chuan ka ril ru komin ka meng renga a ming ko shana to lu pa thlan ka ni ve nen chu takara ram hoi mula si lo mu vel po chu a in me lo ka ti in tu hriat si lo hian ka zak ru vei fu a chang le keima hi ka chak lo ani ram hoi ho pon in hnai ngamani hi ka ti hi ala chu tianga ka suang to zui lai chon ka lo mu hil ta ni chu mi tuk nge tuk le zok ni ta kha kan thenom tlangwal hi rong kal te no la ani chon kan nu dam lo na sat thu minon shil tamaya ani nen chon kan horwal zuya kan nu kha kan te ber no sen pom lai ni nen anat na khana ti viawa lung leilama kan comedy school headmaster motoring kan phur chho tang he nge a kan nu bera thei tak lawa chuan ke poram lam na ka thok thei lo reng ani cholkar chuang zeta om nu chuan dam thathakin ron chuak ve le ta a ke poram lama ka lut le nga la thloma po lo him na safu man mai chung khat pa tan chuan nu puite dam chiang lo nen lo lam hatul nen ril ru ha ve thin khop mai karia lu le nu zan ni na chuan nula bok kha ron kal le ta a tun tum chu ka hlau dan po zia ta deu alo kal ma saka thut na bok chuan a thu le a mel chu thak her mai kan khonula tluk turan om lo tun lai tv mi ngo ho ang ni ma in ka ria kan nu dam lo thu te chu lo hre ve vek chu ni in amak ve khop mai thingpuya in du le du lo ka zo piang chuan du lo ti le rin min changa
chumi zan chuan reilu tuk lo omina kal le thuaya mak deuh chu thlama chu arwal chuan a thlok ka ti don nge moni akal ri hi ka hrengai mi lova ka thlir zui le ngel pon ka hmu le to lo ani atuk zinga chuan ma taka cho in kan thlo lai mar lam a mania ka hmaba ka chuang le tur chuan ka phei le thuaya heta ka thil mu hi ni mak ka ti em chu ni ka hmabak kan ni thum thlo tur vel zet chu fai hlar hian lo in thlo to hi lo ni a eng mo zong tak chuan ka ngai thalovin ka lau ve phiana a nu dewa chuan nulai kha ka ngai tu chuak ta ani khan zana min thlo sakamuni don le ma se ka ring chi a box hi lo ril ru nuam zan lo chuan lo chu ka thlo zui ni leng ta thowa chu tiang chuan zan thum dang chu thlo tur tru lai chu lo in thlo ta zia maya kha ka thian nu nula kha ni ring viau mai la zo tur pon rong kal le to mi lo chumi chol kar top lam chuan ka rong bol pui upa khum le na fa pa te pani chu ramwa pa in kalawan non thleng hlol maya ka theilo rei ta deuh nen ka tul viau ringa minon thli thlai te pon ni ma na anni hi ka soito ang khan mol randai a thlo hmala ve khan ni an chung kwa hin rualin an thok theya anin chingfel zung zung thin renga ka na nei dan le ka thlo to an han en chuan ka thlo sot lu tuk chu makan ti ve deuh nge ni ka pathang wa thlo chak ve lo mi roi ngei chung te nanom pui che min ti ta hiala ke chuan pui shan lo ve a har lova ka thlo du da boka ka ti liam maya an u naw chuan an oi lo dun mel khop mai makti le zo na nei mel tak khian an om chung khamin thlir ni ber khan ka hria keila chuan ka hriat lovin min lo thlo sak thin thu kha soichia ka ngai bik si lova ti chuan zan khat ka ria le chuan in rin ni nin ka ho chuak ta ni kholama chuan ka lo thlo sot lu tuk chu pukhum le na fa te chuan an lo soi dar nge moni pathian ni borvel chuan pusial thanga chu ramlama puitu nei tha niang kar khat chung lek pona ti ave ai tamma thlo ti chun soi sup sup hloma engle ma vak ka ngai lo cholkar thar kan chuang ka ya thole nia chuan khariak lut le ta chumi zan chuan ka thian nu churon kal le in lo min thlo sak thin tu chu ama ni le ni lo chu ka zot ta chu ta nu la chuan ka pui ve che ni kha ti zong in min changa ka biak lo chuan a tong lem lova zo na ka zo la in thuin min changai lem lova tin rei om ngai lo boka tuibur muam da khat chuang po om tling ngai me ulo ani engwanga min pui thin nge ni ka zo chuan min chang lova chumi zan chuan zandang ang lo tak hena chua don chuan kapu mang tha o ti soya biak zom le mu zom tur om lovin a bo zui le ta ni chumi cholkar zan thum vel chu ni taing ka hria a ma ang bok chuan ka ma bak zel chumin lo thlo sak le ama ero ron lang le to ngai lo chumi kar tlon ka ria le chuan ka in thlo zo fel chu ni ta dera kha ka thian nu ero kha chu aron lang le to lo ani kan kho chung lama chuan ka chanchin chun lo soi du na samai hi lo ni kan nu hne na po in pa hiram hoina lu khung ani hi ram lama thian kom thina nei ti in tongkam moi lo le hriat nuam lo tak tak chuan an lo tong khum hi lo ni mi reng reng khan min ne lo thar tariau te khan ka hria kan nu po chuan min lo zot ngal wat renga ke chuan an ti mai mai ani chu ti zong ka changa ka hril du ri lo ani hetian lo soi than hluai chan po ka lo thlo sot lu tuk kha min ring hlelin min lo fi aru chu ni in khami ka thian nu ron kal zana ka tong thom kha pukhum le na fa te le an thian ten min lo ngai thlaru ni o me an soi dan chuan pusial thanga chu biak nei na tong bulbula ami biak te tong ero kan hre lo ti in lo soi dar chiam hi ni chu tiang chanchin te ni tak nu ya chuan ka rong bol na te po li sak hial tur te pon tong ka ma oma ka upa pui te zinga po min bial tu pastor hne na lo thlena ka rong bol na hlip tur lo nor tok pon oma kan VCP rual khuma ka fak khop mai chu tiang te chu thil poi po ni lo chu puitun lo oma ni le van ne ni mai lom a rong bol na la thuan op pha ka shelo ka ton ve lo thil ma ka tonga kai ka lom pui viawa sin te in min tran ang reng phiana khang te wang po kha niang ka rong bol ve na po min hli tak lo kha upa khum le na te chung kwa kha thian tha emo ka ti lain ka chanchin soi chetam pol to kan lo ni hemi kuma kan lo hian pathian zara mei che chip zone phurza choina ni in tunlai bu phur somria ta tanga za som thum inkar vel zet kan thar ve nge nge ni
hetia ka puin lasi chungchanga soizo hian khwar hmel fe hina handak de uwang wanga ron tong le in changka zakwa som ko kumvel khan kanu pui po ka hrilve chawa min puina lom rualin makati ve viau mai kami tumanula kha makte zongani min pui dan te kha ram huai mo la sian ti hi chu ni nge yanga voi khatma ka mule talo kha ni a ram huai ni se vo in thlanga ka rong bol na konga hian min ti boi om takani a tin la si po lo ni se la si fel tak zonga ni ngei don kha min pui dan te le katana nok lo dan ka ngai tua khan ram huai mo la si suala ka soi ve phal lo ka la si thian tin ka soi ve top mai ni ti in